Pasalṭha Hranghleia Silai Kah Hranghleia le Thiam Zia ansoi thin chu Nikual Pasalṭha chhuanvawr Hranghleia hi ama he chiang tu le Silai Kah Hranghleia le Thiam Zia mita mutu ta chuan mizo Pasalṭha ta zinga hi pa an na soi ban thei lo zinga mi ta chu tuna chongtlai fil muna an omlai thil thleng hi ania zan lama chuan Nikual khuwa chongtlai chu don kho chuan an rin lo tak main an ron bei thut maya nu nau ta chu in chung lam belin an tlan lut chona nau pang pon to te po in man mo takin in chung lam an pan boka pumoi ui kham tlang atang olan silai mangin an ron kap ri thuaya poi Pasalṭha te silai chu ade sok zoka Nikual Pasalṭha rual Hranghleia te chong lu ta te vom kai te le midang te chuan lau hau lovin an silai rik na lam apiang chu an kap zui ve ngal zata pumoi ui kham tlanga silai ron de chuak zok chu Pasalṭha Hranghleia chuan poi ho ron ka na khok po are fel man lowang tia chuan sida silai de lo chuan zon chu rang takin ahan kap let ve ngal zota silai de eng chau kap let ni si kha akafu ani che kang chu silaya ron chon zai po rel to lo chuan an trap ngal ronga kap zui to lovin an re tawang wanga reilo te a chuan an in sa seng ani ti hriat takin mei cher an chieng sapa zo kong lama chuan an let le ta ani hemi tum hian Hranghleia silai de eng lo chuan na lo ka let na hi ala hle ni in an soya engtin nge silai puak de zok zona mi hring om kha a han ka fu thei ti in Hranghleia Silai Kah Thiam Zia hi na sat takin an soi thin ani hemi tum hian an va zui nuwa an hriat le danin Pasalṭha Hranghleia khan an lalfa pa lo ka phlum reng maya chumi awang chuan an in seseng ta ni in an soi hemi tuma don kho Pasalṭha te an zui na hian Hranghleia hian atupa don khuwa a farnu fa chu aka phlum nge ani Pasalṭha Hranghleia Silai Kah Thiam Zia an soi zinga la tak pakhat le chu sap sipai ho tu nen tui ruang lui kama silai an in ka siak hi ani Hranghleia le athian te chuan chi se phur turin tui ruang kam an thleng thla a Pasalṭha Hranghleia chuan lui kama a silai chu atifai hawa chung lai vela chuan chi se phur tura kal midang pon thanem hle ani chi se phur tura kal ve dang te chuan Pasalṭha Hranghleia ani ti an hriat nu chuan an en du hle a chuti lai chuan sap sipai ho chuan chulai mun chuan lo thleng ve a mizo zinga Pasalṭha ber te zinga mi Pasalṭha Hranghleia chulai hmuna chuan om ve ani ti sap sipai commander in a lo hriat chuan Pasalṭha Hranghleia chu silai in ka sia ka a chau tat tlata ma ni silai ve manga in them thiam tur an ni hemi tum hian Hranghleia hian olan silai manga sap sipai commander hian rifle 303 amang ni in an soi atira chuan sipai ho tu chona hi Pasalṭha Hranghleia hian ania zet na a mai ro chu sap sipai chuan ati lui tlat awangin apom ve ta ani tui ruang lui kuang silai an in ka siak na lai hi azau hle ni in an soya patling lungvom thui dawin achan ve an vom pel or chau ni in an soi chutiang a hla ra le lama chuan sap sipai commander chuan anaw te chu longlenga in kar kai tirin phelse plai tak le war langsar tak hi avavi phun tira ti chuan sap sipai pa chuan akap masata ani sipai commander chuan a silai chu han tin wanga uluk thei to pa tin nu chuan a silai chu apuak thuaya phelsep in tar chu fit ni tonin a thela Hranghleia chuan a han kap ve ta a olan silai uile chu a han kuaya a han tin ve tawang wanga Hranghleia hian silai a ka don reng hian a uluk to pa lo chuan a tin wang khat le a hemi tuma a silai ka hi chu a hlat tham awangin le a target a te tham awangin uluk takin a tin ve ni in an soi
Hranghleia Silai chu puak dura ral le lama phelse pin tar chu atliak topa an va en chiang chu Hranghleia Silai mupui chuan alai taka alo ver sia maya sap sipai chuan makti takin Hranghleia chu ain vunga ati pal ani aring ani che kang chu tlom mai atum bik lo phelsep dang avatar tir le ngata ma se avoi ni na po chuan a ya chiang in chu sipai pa chuan a thel le ta a Hranghleia chuan han kap ve le a ama ang pokin alai taka aver le ta sia mai ani sap sipai pa chuan chu tianga silai thajok le ngala aka fu lo chu athin arim hle maya ang huar puat chungin phelsep dang chu avatar tir le ngata fit khat velin aka fu lo le a athin rim mel mi puin an bu chuan Hranghleia tan apoi an hlau awangin Hranghleia chu kap thel der ve mai turin a thian te chuan an hril ru a ti chuan Pasalṭha Hranghleia chuan a kap thel der ve ta ani amai ro chu sap sipai silai mu lu na chia chuan Hranghleia chuan a kap lut ve le kher ani tin an soi thin chutia Hranghleia a thel ve ta ka wang chuan sap sipai chu anui vur vura lom takin anin tha then thei ta ani hemi tuma Pasalṭha Hranghleia Silai Kah Thiam Zia mita mutu ta chuan mi pa ngai tan chuan a thil ti ang hi ti thei rual lo ni nan soya Hranghleia hi midang lambi mi pa ngai ti thei pi lam thlenga ti theia an ngaya heta tang hian Hranghleia lar na chu ana sat pha hle ni in an soi a Silai Kah ran zia hi takamutu an tam hle a Hranghleia olan silai a ka ran zia soitu te hi thuar anga ngai an ni thina ma se a hrachiang tu ta chuan aran zia hi soi or thiam har jok ni in an soi hetiang ema olan silai ka brang thei hi midang anom lo hian ang ti in an soi thin akaran mai pialama akap thiamin atum hi afu tlang pui thin ni in an soi silai hi atin ve vak ngai lova azak nuai tang hian aka puak tlang pui ni an soi thin voi khat chu phul len khuwa ngal chang lian tak atalu ta he ngal chang hi phul len khu te ta na sang hle maya Pasalṭha ama ka tum tu tam tak aliama khodang Pasalṭha an pun ho te po aliamin lo chamin an hong zel maya achan chu he sangal hi di huna atran awangin rang em maya among phe po mu man mang lovin mitam tak aliam to a ama chui tu le ti lum tum tu Pasalṭha te chu lo changin ka tuma in ring taka an ve phei chung poin sangal zok hian an rim alo hrem hasa a hok tia aron phin phei to hi chuan kam han lovin ami hring zok hi a ngovin nat takin alo tai thler man zia thina anin zon hong le nge zel ni nan soi chu ngal chang lian le rang tak ngai an ti hlum thei lo awang chuan phul len lal le upa te chu an mang ang hle a an khua le a che vela Pasalṭha lar an pun ho te chu an lo cham tak zela chuan chong tlai lal ni kuala Pasalṭha lar le ming thang em Pasalṭha Hranghleia chu pun zai an rel ta a upa then khat te chuan eng anga Hranghleia po ni se he sangal laka hi chuan eng ma ani lawang Pasalṭha tak ten an ti thei lo chu eng wang ma in Hranghleia hian ati thei bik lawang chu wangin cha atul na om lo ti in an chong bong loma amai ro chu lalpa chuan cha tha atia wang chuan Pasalṭha Hranghleia chu phul len ngal chang huai sar tak be tur chuan an ruai ta ani Pasalṭha Hranghleia lo thlen chuan phul len tlangwal le walupa te chuan na takin an lo chong khuma Hranghleia eng ang po ni se eng ma ani lawang ti in a hriat phak tok vela an chong lar hloma Hranghleia chuan angai thaliam mai maya chu ngal chang chu tha achak pha le zual sau ani ti chuan phul len a thlen tu ka chuan chu ngal chang be tur chuan mitlem jok tanen an chuak ta ani
ngal chang chet na mun an juk thlen chuan a chet na chu alo thar hle maya sang le chuan akhana afim khur takin ngal changin arim a hriat thei lo nan thibeng lo zong in a chui pheya chu ngal chang chu afin mawang chuan sang le rim chu alo hrelok tho maya phim khur takin sang le chu lo changin nat taka hliam tum chuan sang le chu hok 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 ti pa chuan an phin pheita a amai ro chu sang le bul a thlen phei ma chuan sang le silai chu apuak dura ama ron be tum tu chu ngal chang lian tak chu sang le chuan bek ut ruam khopin alo kap let ta top mai ani alo mutu ta chuan sang le silai kah ran zian mu chuan mak an ti le a akap zon atang silai amet puang ngal sat ni in an soya asilai me pu lai hi mu po an hu man manglo ni in an soi ama adiriam taka lo soi tu to po chuan mak an ti le a olsam taka sang leyan chu ngal chang huai sa ra zet mai akap tamai chu an zak le ani heta tang hian sang le chu sang le nge alo ni an ti thei ve pha ta ani hei lo po hi asilai kah ran zia an soi pakhat chu nei don khua om lai thleng ani a nei don khua hian sang le hi atar to nu ram awa to lo nu a pema thang thar tlang wal ho chuan an zu khon na chuan usit takin an ti fo maya sang le po ni la eng mai ni tak tak lawang pasalṭha huai sen silai kah rang lutuk nia an soi thin chahi kan oi ve lo ti in nei don thang thar tlang wal then khat te chuan usit le diriam takin an ti fo maya voi khat chu sang le ril run a deuh chuan fia a chota ani an zu khon na pa chuan ui aneya chu ui chu tung chobula tang chuan na chuakin sang leyan olan silai mu in thun chopin akap man nge man lo chu an fia ta ani chu in nei tu pa chuan ui chu pon a chua ma a aka hlum man chuan angai huat hak lo tur thu le pon a chuak mana akap lui ani chuan a thinarim tur thu a hrila ti chuan sang le chuan a olan silai chu amu ne na lak tira chu tiang chuan an ti ta ani sang le chuan a olan silai kom chu a beng thak thaka in ring em in silai muthun tur chu a in chhop boka ui chu tung cho bula tang chuan an hnot chuak ta a ui chuan tlan chungin pon lam chu pana sang le chuan rang takin a silai ze na thuna amu a thun le a olan silai ui le chu rang takin a kuai kawa ui ke ba in kong ka a chuak man chau tia chuan sang le silai chu a puak tura chu ui chu a let topa a khur chur chura a thita ani sang le an ui chu tianga a ka phlum man chu nei don tlangwal ta chuan mak an tin rang an ti hle a silai kah ran zia chu ha hi pin an soya heta tang hian nei don tlangwal ta chuan sang leak silai kah ran zia chu atakin an lo hreve ta ani pasalṭha sang le hi a silai kah thiam aka ran zia le ram hnuai lama a thawm dim thiam zia te le a huai sen zia te hi mi ten an soi do thin hle a hetiang khopa pasalṭha chhuanawm mizo ten kan nei hi a chhuanawm tak zet ani next episode a chuan sang le thawm dim thiam zia le aram wa thai to lo nu tar ani to nu a vel a to dan te ron soi le kan tum dona in lo chang don ania tin min na subscribe ve lo te point khongai taka kan channel hi min lo subscribe sak ve zel turin kan han ngen ngal bok a cheu